Ole Vincent Zo episode 3 kan lo tan le don ta a kan tan ma in like comment share le subscribe te kha min lo ti sakzel don nia movie lam te po karon chop chok chhozel don ani ole tanang o ti chuan Vincent Zo te lam pang chuan in party chu hlim takin an lo mang me ka Vincent Zo chuan in a huap zau thai ang ber somna alo siama wang chuan party a chuan milok tak tak te po mu tur an fur mai ti chuan contractor ho chu lo lagin party a lu chu an han tuma ven him na thila an taksa temperature en fe angai thu an lo hrela achunga chuan Italy ambassador to Korea a omve ti rehek lo le an hial don ti tia ma se rem an ti theita rama an nuwa chuan ambassador ta chu an mu chom ve le zela chung ho wang chuan tun din hmuna chuan an thil tum chu ti thei ani don talo ani ti chuan cha yo ni chuan Vincent Zo chu ma chonin a chet vel dan chu azota nui suk pa chuan Guima Plaza hi alo manga em thu in achang ve maya ambassador chuan Vincent Zo chu lo kowin an mani zom ve tur chuan aron som ve boka akalpa chuan chayong in hena chuan hadam taka turin an tizawa zanlama chuan usang lo farm lampo chuan chanchin chu an lo thre chom ve ta an puber thinrim room vel chu avei fuwa mai chuta tak chuan chayong chu lo in rolin chung thil thleng ta chu achin fel thei tur thu le boina tur engma a om lo tur thu aran soya ma che chu thil chu sumtam tak khoran na tur ani thung don si ti chuan building mi ho chu lombanga in mukhomin Vincent Zo chu rin an tum to thu te an soya achan chu building humna na party abuat seya a in sem so zo zai awang chuan rin tlak ni in an ngai to ani athil ti ta chu ha hi pin an soi hloma an pui thiam phei chuan an pathianin an mani chan him tura aron pek ni angin a soi hial bokani chutianga Vincent Zo an fakmol mol lai chuan chu in chu aminga da a Babel group te chuan ti chet an tum to lo na tura tan chuan thei top lo chua ve meka kha party kha boina ti khotlai na chau ania ruah man na thajok amamo thu alo in shil mol mola Italian cho ei turin chef to hnen lam chu apanta chef to pi siam chu a isak le chu po chu chak chhuak le in atui ati lo ema wang chuan tong elnan lom thu an shil hial zoka chutia achuak chu Vincent Zo chuan an kisika agent pakhat undercover chu su in ani naron thupin zanmasa a party a anin mel hriat thu te aron suya Vincent Zo ero chuan a hремai theilo an ti thui ma chuan Vincent Zo chu puhonga nena meeting nei tu chuan an rong ko ta dai mai chutia akal san nu chuan puana chuan chef to chu alo ve thlem ve mekin asiam thiam ti thu le zirve adu thu ta chu aron thrila ei asiam thiam na tur ani don phot chuan ama chu puedu thu te aron suya eile inpo ama intuma riana ero peturin aron yen chiama chef to chu puana thu soi chuan aril ru ane ta aming te zotin alalu chom chu ani tamai te chuan puhonga le Vincent Zo chuan meeting nain Babel damtoi siam chhualama chuan damtoi thar RDU 19 an siam chhuwa chu lekha a chuan mu in an soi duna chu damtoi chu rui thei angol vei thei chi ani an rin thu te an soya thil du om lo deuh chu damdoi pa ngai anga soya damdoi dora dan pa ngai zor tira angol vei tir tur chu Babel ho chuan an tumani thu chu an hre theya chu thil chuan puhonga chu chaunana satak pe in an thil tum chu do tura in sang marin engpo thleng don sela an thil tum ti hlo cham chu atum tatla nei chumin hu chuan Vincent Zo chu temple lama kalin met ta chu phain pindan ti lungna tur chungchang ta chu an soi pui vela puithiam jo kha chu omchan tir an tuma pu ana chuan no bi thla in a chet vel dan atang chuan angai ang nilovin Vincent Zo chu pafel tak ni in a hreta a Vincent Zo chu temple atang chuan chuakin school no pang mai zel zur ho nen chuan anin tok ta hlau mai an mai zel zuk chu kuda thlak ma a pai turin thurona pe a rol thar hlau in ti nei lo hun lai an lo ni ba ka hu ho om laia inti huai rual an lo ni bok nen no pang ho chuan kuthlak tum chuan an kut chu an han lek ve ngota Vincent Zo chuan lo pi liam hloma te chuan no pang ho hna chuan meijel chu zu to lo tur le athli thlai reng tur thu ta chu an hrin ngal boka chutia a chet lai vel chu pu ana bok chon lo hmule in a hun kal to a athil ti thalo te no re tuma mala ni in angai le ta a ti chuan jinga chuan cha yang chuan miang hi e exercise la lai chu a mu a aril ru in hei wang chi he ni don hi a ber ani ji ani atiril ru neu newa cha yong chu dam doi dora chuan kal le in
atuar tu zok ang sim chuan lem changin amit tui chu an ti tla der vela min chula chungchang hriat duwa ma se dorlong hak tu chuan poisa chu aro dila chayangin hanti thaivela tumti a chuan don hak tu chuan police akau tur thu in avolet ve a lo thei lo chuan a chua san ngai ta puhonga chu kota chuan babel trial chungchanga hearing nei tur chuan akala babel researcher jingami pakhat chuan babel pharmaceutical ta chuanin sajupui vullai angleka mishing te chu an encol thin thu phone atang chuan aron suya chu researcher babel phatsan tu chu puhonga chuan aruka lo mu khan an chung kuale ama chu him takan tur thu alo tiam ve boka ani na taka chuan puhonga hian Vincent zo an damdoi chungchang a hril ma dei to khan damdoi chungchang kha lo thri dei to ni Vincent zo chuan puhonga ngai to na solving lai chu pot chatin in chung zo la chuan a han mu a babel group ho chuan engma ti thei an nei to lo thu le ram huai ang chau an ni thu te ano hril ve boka Vincent zo chuan diokjina chu mule in ati tu le ti lo tu da chu an thrila pakhat na chuan thani chung chu building chu ti chiat ani lo tur thu ni in apani na chu in te chalui ani chuan keman ma kala ang ti in alo wawa chumi nuwa chuan envelope pe in achunga chuan lekha poimo tak tak chu alo omtela chu lekha a chuan diokjina thil ti suna lekha chu lo omin thamna alak vel ta chu alo injek thlatwar maya chu mai nilovin afin fiana nei ba ka chuan thlara khopo phorle in chu thala ka chuan ami stress ne na an thalak te po chu alo langkul mai le kadu anga I omani chuan hengte hi hailan ani lawang ti in avolet ngal boka diokjina chuan du thlan tur dang nei to hek ro le arang chuan phone chu la chuakin Paksio do chu an bengal ta sok soka anaw ta chu Gioma Plaza ti sia chu thul turin aron tingala chuti mek lai chuan puhonga chuan in cha yongi chu babel group ho dam toi siam chua chungchang chu soi pui lo tum ve mek boka cha yongi chuan in thubel chian do lo leng wak vel mai mai ani thu te in alo changa tin chu dam doi chu an du le leilo mai turin ati boka ti chuan a in lampana hona lama chuan Vincent zo nen chuan in kalpelin thudik lo soi chok to lo tur chuan an hril le rama Vincent zo chuan Italian tonga chang le tin ruk rujing a zo omna om lo thu in a chang le ta ti chuan an in biak na chu du tokin mile lo tia kovin alu santa a ti chuan chung no ma chuan damdo ina an mitlo tak chungchang ta chu an han soi du na Vincent zo nu kan ti thei zo kang chu Vincent zo nu ani ti chu kumga kalta Korea rama Vincent zo lo le ta gyongja ko chunga shremna an puan la ya a umdana tangdai to khan alo threto ani yang Gangwon province a chuan Zanlaya tu ti hriat lovin building pakhata gas pipeline chu ti chia in chu gas stream chuan in building a cheng ta chu ati harta te chuan huntiam siamin huntiam a zo meu chuan gas khuvel chuan in mei chu man ka in apuak ta hroi mai le chu thil puak a chuan babel researcher som pali an thi thu chanchin tharlama anon puang bok he thil hi babel lamin an nu thup nan le fin fena ti bona tura ta na an thil ti ani thei mai angem myung hu le su hi ka ta chuanin thil than dan chu an lo soi ji ve mek boka researcher som pali thi ta ta chu myung hi chuanin an na tho tu ran zo to ti in alo soi mi mai ani na taka chuan chairman janga ti tir vek zo kani chuti lai chuan chairman janga chuanin so hi ka chu chachun ei huna muturin atia meeting turain bo sai mek lai chuan puhonga le Vincent zo chu thil thlen na hmuna chuan ron langin nu chuina mu mal le enfiana engma omlo chuan case chu an lo noi re ti an wa muwa puhonga ngai dan ni lo chu police pani ta chu an khum ta chiam mai Vincent zo chon omjani lawa chu tia puhonga an sapatal vak mai amu chuan bengdai tumin aban an phara puhonga chu adu tok du mai lo Vincent zo nen chuan in nialin Vincent chuan tundin hmuna chuan kan mi thita ta chu sun le William phot an thadri thu asila chutiang ani lo chuan atan po a hlo om tur thu te ashil bok mase puhonga chuan babel group fremna apek theina turani don phot chuan anun hial po chan sila poi ati lo thu in achang let ve bok babel fremna pek chu athil tumber ani thu te thinrim tak chung chuan ashil mol bok lungnur taka puhonga chu ama chawa athut lai chuan a phone chu ro ri in chanchin lom om tak mai researcher pakhat chuan ran hril le thlat mai thu chiang jok hril turin atu jing a in mutur chuan anin tiam ta Vincent zo chona ti turang chu ti adu to wang chuan building a cheng ta chu antana omna tur mun aleya chuan inson mai turin thu arona chulai mun chu a him thu le alua man po angai lo tur thu te in alo ve thlem ve meka then khat ta chuan alo hnial ve bok chu ti lai tak chuan manager ana chu
aron tong chok ve ta thut mai midang ho chuan makti in an en he ho a tunge ani thu an zot liai chef to chuan in chuang tak chung chuan an hnuai thok ani thu aron soi ve zawa te chuan Vincent Zuaro manna chu an rem te tlang ta puhong ate office chu alo langa chayong chu thinrim tak chuan lo rutin Mr. Hong Yu Chan in bia kan ngai ti in ron vin ngal loya puhong anaw chuan chu tianga ti to chuan alo om ti en tir na ni ti in a chwa san ngala an na chungchang vela in nial boin chayong chuan in puhonga dulo de mai thil pakhat asai chhuakta chu tianga midang ngai poimo viawani chuan enga tinge ama chaw do kana chat thlatura kanu kha ikal san ti in a han soya puhonga ngeng a chun ta jak mai chu tiang soi chhuak su ti in thin to tong hlei theilo chuan an han ti a office chwa san tura ati nu chuan a chhuakta Vincent Zuaro chuan ro su hnuai chuan bathara thu pa chuan chayong chu ati ti puya ama anga in chin na tur thil engma ti velo turin a hrila apa chu ti puya he boina ta la chuak tur chuan thurona pe a tundin huna chuan mei akan du na ber laya om thule babel ho bi tumber ani thei thu alo hril boka researcher pakhat chu hotela apindan kong khar chu anon kek dat maile police an ni thule tol thana oma wanga enfia an du thu anon soya chung police ho chu tham mai thei an ni arina wangle mirin omlo an ni arina wang chuan ale khapoi mo tele abong lo ta chu an han khung sok soka te chuan le apindan kong khar chu hon lui tumin aron ti cheta man mo bakleng in tukvera zuang thla in atlan chuak thei ta rama van doi thlak takin ani po chu umjuin an va muman tatlat mai abi rukna tang chuan tholop plop chung le hlaw em chung chuan uhonga chu phone a biak an tuma tran puina dil tuma a phone an call chuan puhonga chu pona om lai alo ni dai box si Vincent Zuaro chuan phone chu an ena RDU ti chuan alo call chu ni in ma se la tamai lo chuan a ring zo tir ta zoka khatia phone an la ta lo kha puhonga te tan chuan chan na satak anita police chuan an thulang na pa chu ron mu in researcher chu athatta puhonga chu lo lut le in Vincent Zuaro chuan alaka thuje pa nei lo zotin RDU le researcher chungchang vel zo chian a han tuma chuti lai tak chuan trak chuan an omna chu ron hnolin an pani po chu an leng lop mai Vincent Zuaro chu aliam na vaklawa puhonga ero chu thisenin bol nuain thimai thei din huna ading ta ani ole khatizung kha episode 3 chu lo ni le ta a kan series recap te in lo thlira in lo ngai thlak thina wangin kan lom tak mewa like comment share subscribe kha minoti sakzel don dia